Tangwal tumru tak mai pakhat chu an company CEO chanchuak turati ni in an CEO chu in kolna maktak le munfal tak Swiss Alps a oma atopa in kolna chu anrin nang alo ni ta haulo kalo lom le veka chu tuntruma chuan kumsang ni som pasaria ti chua dark horror film a cure for wellness ti kan thir ho don ani atira Maurice chu thim thleng office a thokin a om chu na ti ta thuta tuye in nuwa a om na chu zwalin heart attack ane nuwa a thizui ta ne Mr. Lokha ta porela na thok mekin mi thokrim tak mai ni thina wang chuan midang pong ai sak man meulo Lokha ta chuan aya chungte meeting ni puin anni chu Hank Green Hollis le Wilson aten ni an CEO Roland Pebdrombrock chuan lekha lo thonin ani chu kan hi chung Swiss Alps spa a to a mase ton thlengin alo la retlo lekha thona ron zia dan chuan enga mohar satna neu ala nei thoron soyani Green chuan dan le khabu Lokha ta pein chu so thil ti turani ani chu Pembroke alo hrai let le turati ni in atilo ne ro chuan a chunga exon an la theidon ani hunkal toron langin Lokha ta chuan anu upato tak chu thlo a ani chuan music box ti takte le ballerina kengin ani chu mumang rama chenga amumang te chu soi chuak thin Lokha ta kalma chuan Switzerland a boralin akota ballerina I chu anu chha bok Lokha ta chuan taxi mangin driver chu Enrico ni a spa omna thingtlang an panna konga chuan an khomi pa pakhat chuan lo ti buain Enrico chuan mana ta chu khwa chuan chanchin chetak an nei thin to tho soya kumzani kalta a spa chu Berona en colony thote ama chu chin thliana nga takle anthisen po achakarin tho soya achi ven himnan a unaw nu ngei nupuya nehin mase rai theilo ti asiat nuwa thingtlang mei chha te hena en chin le in mitam takin an nun na an chana alaka thingtlang mi te chu helin alalram te chu an be pha bokani atopa Berona chu hal hlumin a unaw noiro an zo a Dr. Helrich Valmer chuan aram chu lei chongin damlo te in kolna hmuna siam ta ni chumi hmuna chuan lei hnuai mi tui om chu mangtangkain tui thiang lim mang chuan damlo in kol ngai te en kol china Dr. Valmer chuan wellness spa a chwa ta ni Lokha chuan spa chu thlengin mase in tlona huna lo zo mana an pani chuan let le ngalin hotel a thla tur chuan Enrico chu shilbok hotel an panna konga sakhi churam hnuai taron tlan chuak thutin anni choron suta a Enrico le Lokha ta chu an accident pha ta ni ni thumnia Lokha ta chu spa room taron har chuakin spa director Dr. Valmer chu kya nga lo oma an accident na wanga ake ti chha thu soin an chanchin green a ashil to tho soi bok Lokha ta chu spa a en kolna dong ri turin ashil ta a spa omlai chuan toilet ta thom ri shezuya tuya in chuan ran nung te takte te tuya omchom muzui bok tui hlewa han tum chuan bathhouse a Pembroke a muin ho tura han som chuan ani ro chuan holam re reng alo ngai to holo mai anua damlo pathum Frank Hill runner le Victor Watkins mule in Watkins a chuan pazalangai na tho soya an pathum chuan en kolna an donna an lom mel hle ni Lokha te chuan mei cheno pangtak hana mule in ani chuan special case ani tho soya hana Valmer le staff thin khati chuan botolami ni tin vitamin an e thina ni Lokha te chu teng chunga chuan treatment ala a teng chu tuyati kha vek ni in chu vele nar somdan chuan Lokha te chu ti buai ta tlat mai chu vele ateng ka chuan ngarul ron khat vekin Lokha te chu chi ai tak zet tui chunga chuan a che buai hle a ngarul te chuan atiu phip lai chu an lo ti buai chen boka a hun taka la chuak le man lovin tuya chuan anun na chan che pani athil muan shil vele teng chu en le ngalin ngaru re reng mu tor om le hau si lo athil ton chuan na ril ru po ti buai tak zetani ponlama Mrs. Watsky muzuya anin biak lai chuan Baron thon thu chu soin Mrs. Watsky ni pona thon thu chu lo shat ne to mel le a awmna mun chanchin po shain pazela khoilai chuan Lokha te thil sha chu thuleng diklo ni tho soya
thingtlang mi ten baron nalram an hal nuwa berona onaw nu chuan a falo pai man hlawa apumata zai chhuani a note chu lei hnuaya pai ni in ma se ni chu adam kho chuak lawani chumi nuwa lokha te chuan ballerina chu henai pe in chumi aya bike mang chuan kho chunga kaladila an pani chuan chuakin dor pakhata an lu dun bok lokha te chuan henai le atan biar lein enrico mule lo mai ani chudam chuakin spartang chuan kar thar le sum tam tak adong aloni hena chu music nen mi pui ma lamin lokha te chuan mi pano pangoi ringa lalram kangla ya siam chu amu bok apa peter chu ron kalin lokha te pon apan ve ngala spa chungchang zotin ma se ni chuan bong dam lo thi swal mek chu apan san le ta zoka bong pum chu zai hongin bong no la piang lo le athil ei lai ti chu aron chuak ta cheu mai le lokha te chuan hena omna bar chu pan le in chuta chuan green na awa be pop thei ta hlawa ani chuan chanchin ron zot watin valmaran accident chungchang ka shil to lo ti khadot ve ka lo ni green chuan dakar somni pali chunga ani le an CEO chu new year ka let le tura shil nuin henai bula mi pala makta ka mu nuwa henai chu pot son ta wat bok mase mi pa chuan nek zuin lokha te le henai chu valmaran alo chana zana hena chu bat ta pa mule in amut na tuya chuan ngaru lo khat vek mai le chu vele lo har chuakin mangchia mai mai alo ni staff member pakhat aha chu pe a ani chuan tuya da in chana be si chuan chu ta thok te chu zui ru a room pakhata lutin chu ta chuan pembroke le mengomoza chu teng chunga an lo da thiang mai chuan an lo omani rumalet le han tum le chuan an mani en kol to tele valmara chuan ron mu in a hat lak thoshil nuwa room danga an try le tabok spa tang chuan lokha te chu tlan chuakin valmara thil ti report tur chuan police te hena pan wata mase valmara le staff dang te chu ron thleng ve in lokha te chu shwai le ten tumani lokha te chuan valmara thil ti amu thu te soin mase pembroke ngei chu dam chung chuan a local vele ta valmara in soifia na churon thlopin atul huna chau niwia ka let le tur tho soi chuak bok lokha te chuan du thlan tur dang nei lovin valmara te rual chuan a let vele ta a treatment tam tak apal tlang nuwa pembroke te ril ru ang putanin ama po chudam lawanga ai ngai tan le der ta ni anhoya thokte tan le kha ja saklai chuan thudik tu mainan mu theilo thongai to cheu cheu bok lelama henai chu pula lo omin chuti lai tak chuan thia nei ta a chu vele ngarol te chuan ron chimin ani chon hual ta noi noi bok lokha te chuan glass te ke in chumi mang chuan a ken tuam na chu ti chia a ke chu lo na mia lo ni te ri chuak ta pul bula mun thu ruk mu chuakin chu mun chu ruang an paina lo ni ruang chu ngarol ten ei le in a ruang mo chu Mrs. Watskin ngei kha lo ni bok chu vele ama enkol tu pa chuan ron bein anin be na lama lokha te chuan thil khuwa ti chuaka ama enkol tu pa chu thingal ta bok ani chumi nuwa henai muin ani chuan chi ai takin amaya lo nek saka lokha tan tanpui tum lai tak chuan atlan chiat sandeya room pakhata lutin valmarale a staff te damlo thin khati chuan zanria anlo ei hawa lokha ta poron lutin anma chuan valmara chu dot soi mangti na kauta sak sak maile andam lo chan chu ama awanga ni thote tuya chi athin wangle an hat lak na chan chu ama awanga ni tho soya damlo thin khachu ron ding chuakin lokha ta chuan alama change moti mana mase ma chu an horeng lo ni in andam lo tak tak thon chak chuak ta chu achwa maile lokha ta chu hwal khom vekin atopa ni khoshelovina omzui ta bok chamber pakhata har chuak le in valmara chuan ka tube lian tak abu asaka ngarul omna tui mang chuan atak sa chakna hip chuakin chutiang chia chuan midang chunga polo ti vek to lo ni lokha ta ha po siam that sakin tuna chuan hathar nen a then ve le sak sak ta bok zana valmara chuan party hoi hotin hena po party a hak tur thom nomoi taka lei saka lokha ta chu ruma ngai to na phim puin Mrs. Watskin soi baron chungchang chu shi chuaka barona ina kan nuwa thalak la om chu mu chuakin lokha ta chuan atike chuai bok chumi ke themang chuan thalak pakhat chu en changin mi pakhat amayan tuam vek chu muwa ani chu beron ni in amai chu kang vek ani lelama mi pakhat chuan me cheno pangbana kain ani chu henai ni ani chu adam zel ni chuan kum upato tak ni in thito tora ngai ani
atopa chuan lokha te chuan valmara chu berona ni ti a hri chuak ta a henai chu afanu ni ti na ni valmara chuan room danga hana chu hruain a unaw nu thalak chu entira chu meichia chu hana nu thawni hana chu khuma phuar betin a thomno hli saka hantum chuan lokha tan ron ti buaya an pani chuan in bein atopa valmara chuan ani na tak a pholangta barona ngei chu loni ngarul tui manga mishing taksa vitamin la chuakin chu hanai nen chuan an ei china loni an nun reng theina chan poni kumzani liam to leinuaya ngarul te chuan chimak takan nei ni ti hre chuakin anni chu kumza thum chuang an dam theya ma se ngarul te omna tui chu mishing tan a hlom le thunga chu thila zirchian nuwa chuan ngarul tui te chu mishing taksa thun lutin chu mi mang chuan mishing chakna te la chuak thung chu mi mang chuan ani chu no pang takin alantir thei pha ta ni ani hana le staff dang te chuan chu dam doi chu ehin no pang takang chuan an lo lang renga ma se chunga thil ti te nom tak chu hana chuan engma re renga hre ve hau lo a chan chu room them taka da ringin afa pai ti ra lo tumani ma se vitamin A ti thin wang chuan rai theilovin tun theng pon arai theilo chan chu ni valmara chu lokhar ta thanga okin konwar tui mang chuan valmara chu a hal zuya me al ati mit tumna lama parda ti chu ti kan belin alal in te chu kang ta nuai maile lokha te chuan hana chu chan chwa tumin hana bana banvele valmara chuan lo tham le in lokha te chuan thirboma paidorin chumi nuwa pullama chuan a the thazui bok lokha ta hoi chwa chuan pembroka ruang chunga lo bok renga lo ni chu vele valmara chuan pula poson le tumin ma se hana chuan sheipuin valmara chu chek man ta hlo maile ani chu thingthina pin pula sangha te eitura tan chuan atla thata ni dam lo le staff ten buai noi lai chuan hena le lokha te chu bike mangin anom na chon tlan chwa sana konga motor pakhat chuan lo tidingin anni chu green hollis le wilson ten lo ni lokha te chu kara lu tura shilin pembroka omna chun zota ma se ani chu om to lo thu lokha ta chuan soin anni chuan ron hrai le turin an shila ma se lokha te chuan do lovin I thacha em tian han zo le chuan a tha thu bak chuan chang zui ta lo ti chuan ram hnoi kara hana le lokha te chu bike phangin an tan zui le ta ni khati zong kha tun chuma ta na kan en ho le tur chu ni e